Tlani, engah nge mi kalsan teh lul ang? Engah nge i lungngaih? Rilru lawm takin awm rawh. Engkim hi i thu thu ni tawh rawh se, tiin a han chhang leh hnuhnawh a. Chu veleh a makpa Dawla chuan, Ka pu, chutia engkim ama thu thu a nih dawn chuan a lawmna tur leh a rilru hlimna tur chu keiman ka hria alawm, tih leh Lianhnuna ko tura thawh chu a rual nghal a. Lianhnuna te in a va then chuan ani chuan chung dal tur mau a lo chik mawlh mawlh a. A hnenah chuan, Hnuna, Tlanthangi damlo rawn kawm hlim turin rawn koh che ka tum asin. Khawi, i hna chu keiman ka lo thawk ang a, va inthlak thuai thuai la, kal nghal teh ang che, a ti a. Tichuan Lianhnuna chu a insiam sawk sawk a, a kal ta nghal a. Tlanthangi te in a va thlen chuan ani chu chau em em hmel pu hian a lo chhing siar siar a. Chutia a hmangaih Lianhnuna hmel a han hmu hlawl mai chu lawm em em hian a lo meng chhuak a. Zangkhai huai hian a inhria a, a awm loh chhunga hrehawm a lo tuar dan zawng zawng te chu hrilh a han tum a, mahse Lianhnuna chuan a remti rih lo. Tlani, chutiang thu chu sawi tawh suh, sawi sawi pawh a tul tawh lo ve. Hei dam takin kan inhmu tawh alawm, hlim takin i awm tawh teh ang. Khawi nge i kawr leh puan bal te kha tuikhurah ka zuk su fai ange a ti a, a thawmhnaw bal zawng zawng te chu a khawm sawk sawk a, fai deuhin a suk sak ta a. A ro ve leh chuan Khaile Tlani ka han tung tho che anga i kawr fai hi han ha teh khai, i mawi dawn em mai a ti a, an han inhak tir a. Tlanthangi chuan a kawr te chu a han hnim vel a, thawmhnaw fai rim chu ni rim nen Hmangaihna rim nen a lo nam chek chek a, a taksa chau hnu te chu lo dam ta sawng sawng hian a hria a. Kar lovah a hmelah te chuan tisen a lo lang a, nakinah chuan a lukham a han dap a, hmana a kawr rawn thawn, a pa in a pawh thler sak them, naupang kuta a hmuh, kawia a thleng sak kha a han phawrh a, Enteh hei, Nuna, I mi duhsakna kha hei te chauh hi hmuh tur ka nei, a ti hman chauh va. A mittui chu a lo parawl leh ta kiang kiang mai a. Lianhnuna chuan, Tlani, chutiang thu kal tawh ngaihnawm lo deuh te chu sawi sawi teh suh. Kan hma lama lo thleng se kan tih te sawiin hlim takin i awm zawk teh ang, a han tih chuan Tlanthangi chuan a rawn nuih sei a, A ni tak maw? Kan hma lam hun tur chu i han sawi teh tak ang. Hei, tunah hian van neih thlak kan ti dawn nge van duai thlak kan ti zawk dawn? Hun mak tak mai i rawn nang a, tun hnuah chuan chalthuama chet leh theihna turin hun remchang kian reng reng suh ang che. A hun leh ni erawh chu i kutah awm se, a ti a. Lianhnuna awmah chuan a bei dang bem mai a. Lianhnuna chuan, A ni ngawt mai, Tlani, i duh dan chu ka duh dan a ni. Amaherawh chu e, keini sipaite hi chu mahni thu thu hian kan awm si lo va, ti hian hun tiam neiin kan lo chawl a, tunah pawh ka hun chu ka hmang ral tep a ni tawh mai si a. Engtin nge maw ni dawn chu aw a han ti vang vang a. Chutia a han tih chuan Tlanthangi chuan Chalthuama chu an karah a tla leh hman mai ang tih mawlh chu a lo ngaihtuah hman a. Chutia a ni tela Tlanthangi a lo that chhoh ve tial tial tak avang chuan a ute nupa pawh chuan ngaihtha takin an hawsan ve thei ta a. Chumi hnu rei vak loah chuan Lianhnuna kal pawh chu a lo hun ve leh ta mai a. A hmangaih ber Tlanthangi chu a tan tuar har a nih dawn avangin a hrilh duh lo va, a nu leh a nau chauh hriatin a liam ta a. Chumi ni chuan Tlanthangi chuan an sum hmunah puan a tah a, hnuna lo len huna a thut nan tiin thut phah te a lo inchhawp diam mai a. Ni tlangsan fe hnu pawh chuan Lianhnuna chu a lo lang ta si lo va, a rilru ah vawiin chu Hnuna hi a lo va lang har em? Ni danga a lo chuan kai hun chu a ni tawh asin maw le? a tih lai mek chuan kawmchhaka chalthuama aw thian hruih ri chu a han hria a, chawp leh chilhin a lo lut ta nghal a. Hnuna thut nan a lo tih rauh rauh chu tum loh zawk chalthuama pek a lo tul leh thin. Mani lo mah a Lianhnuna hmel hmuh a tum nak a lai chuan khawlaia nu ho thingphur kal vel chuan Hnuna chu nupui a neih ka rin teh lul nen engtizia a kal leh ta mai nge maw a nih chu le? A ni awmzia hi a thiante tu mah pawhin an hre lo. Lunglen a hlau a ni ang. An ti nak nak hi a hria a. Chu veleh a phawk ta hra mai chu Chalthuama thik tawk a lo tling a. Tlani, i thu hriat chu mak i va tih hmel ve, a lo ti thuai a. Tanthangin engmaw a han tih chuan Chalthuama chuan, Tunlaia sipai lo chhutri hi mawle. An induhin an ngeng fe hlawmin ka hria. Nula chungah te hian thiante hi an hu phurh hlar mai a, an kal hma a kan lo kawm ve thin te pawh tunah zawng kawm ngam loh khawpin an induh hlar tawh mai a, nula te pawhin eng ruaiah va ngai hek suh han ti ila, khawi maw laiah te chuan an lo tla na viau mai thei bawk a, kan hre lem hlei lo va. Hetiang hun rei lo te te lo chhuak lo ngaizawng a, chaw tak khuka lo khukpui te pawh in awm mai thei a, han sawi vak dawn ila relpui kan chang dawn si a, mak chu ka ti ngawt mai a han ti nuah nuah a. Tlanthangi chuan, Kei ka chungah hi chuan tu te pawh hi an in tha vek a, sipai lo chhuak te pawh hi an awm rei loh tehlul thin nen, Lo kawm vel dan lah hi ka thiam ve hek lo. An kal leh hnuah pawh thiante kiangah chumi khami chu a fel khawp mai tih te an sawi khawm ang a, kei lah mite fak turin ka awm thiam der si lo. Kei zawng pai e, pai lo e, tute mah hi ka kawm thiam ve lo em mai a, a tih san a. Rei lo te ah a puan bu chu a zial a, buh den tur a rawn chawi chhuak a, Chalthuama chuan rilru tha tho takin suk a la a, khing khat hian a ruan vei ulh ulh a. Nakinah chuan, Tlani, kan thil tum kha engtin nge ni ta zel ang le? Tunah chuan hei i lo dam leh ta a, i nu leh pa te kiangah thar thawh leh zai rel turin palai ka rawn tir leh ang chu, a ti ta sup sup mai a. Engtin nge ka chhan ang aw ti a a ngaihtuah lai mek chuan Denga leh Thanmawia an lo lut hlauh mai a, a lawm kher mai. Inchhunga an thut phah tur a va lak hlan chuan Chalthuama chuan, Nangni hi tlangval fel fe emaw ka ti thin cheu a, in lo a ngei mai. Nula leh tlangval pahnih chauha inkawm in hmuh chuan an fin tawh ngai lo. Thiante huat hlawhna leh bengvar lo nih hlawhna a ni ngai, a lo ti nuah nuah a. Tlanthangi chuan thutphah pali leh meizial pali a rawn la a, a inlengte chu a han sem dan dan a, Chalthuama lung ni lo erawh chu a haw tau ta luah luah mai a. Tlanthangin engtizia nge in thianpa chu a hawn tak mai, buh lah chu min den zawh pui vek a, ka lawm tehlul nen a han tih chuan anni thian dun chuan Thuama hi zawng a huat thu a te nau em mai, an tih san a. Nakinah chuan Tanthangi chuan, Thanmawi, in thian hnuna hi a kal leh ta an tia law? Engmah lah chu min hrilh ve si lo va, a kal tur te chu hriat ve loh reng reng ka lo inring hleinem. A mak thin teh e, a han ti a. Thanmawia chuan, A nih leh ngawt awm hi, keini pawhin engmah kan hre bik lo, a ti a. Chumi zan chuan Chalthuama chu an riah inah a puan thuah a phelh a, a tal huat huat a. An riah in nu chuan, Thuama, zan in chu len zai i va rel lo ve, i ngaih a tha ta hle zawk em ni? a han ti a. Ani chuan, Ka pi, tunlai chu awm lai vei reng reng ka nia lawm. Kei zawng ka van duai em mai. Nupui neih ka tum leh natna avangin kan thul a. Kawmfalna hun han neih leh thian hawihhawm loh pui pui avangin engmah a sawi hleih theih bawk si lo va, Tlanthangi te saw ka ri me te an la ti ngam fo mai si a. Tlangval hawihhawm lo deuh tan chuan rim fo mi pawh a nih tawh loh nen lawi mai hma bak a ni tawh a. Mahni lo mah a a intih nu tawh dawn nak a laiin an a thin em mai a han ti buan buan a. An reh in nu chuan Engvangin nge Rimi a nih lovang? Nula te chu tlangval te chuan in ta theuh a nia lawm. Chutiang bawkin nula te pawhin tlangval te chu an ta in ni a, Rimi a ni lo ve i han tih. A han tih chuan Chalthuama chuan Tlanthangi kher kher hi chu ka ta, ka nupui ang a ni tawh alawm. Sipai nihna ringawt chhuanga mahni inchhung lam retheihna hrechang lek lovin zu la rim fo mai a mawle. Ani pawhin a lo ning rilru viau tawh ang chu. Mi âin an ât man an chawi seng lo va, mi fingin an fin man an ei seng hek lo tih zawng zawng an neih zo a nih ber hi a han ti tak tun tun a. An ri in nu chuan, Thuama, chutiangin an ngai ngai lo ve, ka thu hi awih rawh. Nula ka lo ni ve tawh a, hetianga i awm chuan nula in an ngai nep tawlh tawlh ang che. Tunah rih chuan Tlanisaw i nupui anga chhiar theih a la ni hleinem. Kan Mizo danah i inchhung a lo luh a, mo nihna a la neih hma chuan nula a la ni asin. Nula vanga thiante huat mai mai hi miten engah mah an ngai ngai lo. Chutiang bawkin nula in thiante an rel emaw chuan nang pawhin chu mi chu i ngai nep anga, a ni lah in thiante huat a hlawh bawk ang. Chu chauh pawh a ni lo. Nula tlangval ze thup lai pawha mi rel ching chu nu a lo nih hnuah, pa a lo nih hnuah mi rel hmang, chhungte tibuaitu a lo ni anga, tar a lo nih thlengin tar sual, tar phun chiar tih a hlawh mai dawn a ni. Chuvangin nula tlangval lai chuan zia thup hram hram tur a ni ngai e. Tlani pawh saw mo a rawn nih hunah chuan tumahin an rimpui che ka ring lo. Tumah mi nula ni mai thei lakah hian i thiante tumah i haw tur a ni lo, a lo ti ta zek mai a. Chalthuama lah chuan a pi zilhna chu paih tur reng reng a hre si lo. Thlanthangi te ina len chak tawh si chuan, Ka pi, tun hnuah chuan tu pawhin lo kawm sela ka haw tawh lovang, a ti a, leng tur chuan a chhuak ve ta a. Tlanthangi te in a va thlen chuan Tlanthangi leh a inleng Denga leh Thanmawia chuan an thianpa Lianhnuna thawn tur lehkha an lo ziak a. Chalthuama chuan ngawi rengin a va bih duk duk a, ziah tur ngaihtuahin an lo kun far hlawm a. Tlanthangi chuan A kawngkhar hawn thawmah Chalthuama a ni tih hriain a lehkha ziah lai chu a hnuaiah a dah a, lehkha hran hian hmangaih Chalthuama natna avangin kan thil tum tih lai te chauh hi chhe deuh ning neng hian a lo ziak a. Chalthuama lo lut chuan a zu chhiar ru sup sup a, Lawm em emin zawi te hian a kir phei leh ta thum thum a, a duh ang takin a ziak thei lo vang e tih ngaihtuah puiin tapchhak lamah chuan a nu leh pa chu a va kawm a, a nui khek uar uar a. Tlanthangi chu a hmangaih ber Lianhnuna a hriat miah lova kal leh ta mai chu ngaiin a lungleng hle mai. Eng emaw chang phei chuan a nu pawhin a pa hriat lovah a hau ru thin. Tlani, engati nge heti taka i tuar mai le? Min duh tak tak lo a ni mai alawm. Min duh tak tak ni se, kha leh chen kha chawlh a hmu a, engkim a ti fel hman vek alawm. Pathian samsuih in ni lo a nih hi. Chutiang chuan rilru te pawh siam ve ta che te pawh a ti thin a, mahse ani chuan Chutiang chu thei ila, ka pa kut ka tuarh zawng zawng kha pumpelh thei ka ni asin. Mahse, ka thei lo a nih hi. Ka nu, in fanu hi min lo va hring van duai teh lul em? Khawvelah hian hrehawm ringawt tuar turin ka lo piang a nih hi, a ti a. Tlei har hi a ti em em mai a. Nimahsela, a hmaa sawisatu a pa kha tunah chuan hnemtu a lo ni ta a ni. Tlani, lungngai duh mah ta che. Heti taka hmangaihna nasa leh rinawm i lo nei hi a thlawn hauh lovang. Pathian zarah dam takin a lo chhuak leh em ang a, a nghaktuin a nghahnak fam chuan midang aw ah beng kan chhungawng ang mawle, thlamuang takin awm rawh. Ani, nuna pawh hrehawm ti takin asin a kal ang ni. Rilru hlima kal tur ni se a thiante leh midangte pawhin in hria ang chu. Kalkawng te pawh a harsa in an sawi kha a lo kir leh mai thei asin a lo ti ve thung a. Chu ve leh Tlanthangi thinlung chhunga hrehawmna leh a pa kut a tuarna zawng zawng te kha khawdur thli in a len bo ang mai hian a bo ta duak mai a. Lunglenna mai lo chu a rilru ah chambang a awm ta lo. Lianhnuna kha rilru kim lo chung chunga kal liam ta kha a ni a, kawng tluanin a hmangaih Tlanthangi ngaihdan tur te chu a suang tuah neuh neuh reng a. A tawpah kal zel duh ta lo chuan nupui neih nan hun dil belin thir hrui a vaw ta a. An hotuten a dilna an lo hriat chuan an lawmpui em em mai a. Nupui neih nan ni 30 awm leh thei turin Thirhruiah vek chhanna chu an rawn thawn thuai a, an hotute chhanna a hmuh veleh chuan Lianhnuna chu an khaw lamah a kir leh ta a. In a thlen chuan khua chu a thim chelh chhulh tawh a. A nu chuan a lo hmuh ve leh, Engtizia nge Mama, i dam na nge? a lo ti thuai a. Ani chuan, Dam e, ka nu. I tar tawh si a, nupui nei lo bawka kalsan leh che u hi ka hre em a, hotute hnenah chhuṭi ka rawn dil belh a, anni pawhin min rawn rem tih sakin thla khat lai chawlh min pek belh a, chuvangin ka lo kir leh a ni, a ti a. A nu chu a lawm em em mai a, A nih leh Mama, tu nge maw kan han nei ang le? Kan tum tawk awm mi an vang awm em mai, Khung ang Biakkungi te khu han ti dawn ila, mi fa pawm lai a ni si a, a reng rengin sipaia kal lai te chu tu in nge mi han duh ang le? A han tih chuan Lianhnuna chuan, A ni ngawt mai ka nu. Phu thu han sawi ralah chuan tu te mah hi kan phu tawk an awm lo va, Phu loh rau rauah chuan Tlanthangi hi ka duh ber a, a han ti a. A nu chu a phu zawk a, E, Mama hian a lo van tum u em? a ti rilru a. Tichuan a tuk maiah Denga pa chu palai turin an ko va. Ani chuan, Khawi lam nge hawi ila in tih deuh le? a han tih chuan Lianhnuna chuan, Ka pu, keini tan chuan tu te pawh hi an tha vek a, Phu tawk lam sawi ralah phei chuan tute mah hi kan phu phak awmin kan hre lo. Chuvangin phu loh theuh theuhah chuan Tlanthangi hi kan han chhin dawn em ni? A rem lo leh khaw dang kan la hawi zel ang chu, a ti a. A nu chuan, Khaih khaih, Mama! A ti a tih ngaih lo, a zahthlak thlawn mai mai a ni, a lo ti hlut a. Denga pa chuan, Hnuna nu, lungngai duh mah ta che, bei nge sei run dung tih a ni ngai e, a lo rem mai thei asin, theih tawp kan chhuah ang chu, khawi nge ka han kal nghal nghe nghe teh ang, a ti a, a chhuak ta a. Chumi zan chuan Tlanthangi te chuan zan tui an lo chawi daih mai a, a nu leh pa kiangah chuan a sawi ve ta mial mial a. Eng pawh ni se, Denga pa, a tui chawi lo haw hunah amah ngei pawh lo be ve teh ang che. Hetiang thilah hi chuan ama thu thu ah kan dah tawh a nia, an ti a. Tichuan Tlanthangi tui chawi chu a lo hawng a, an tap chhak a, Denga pa thu reng a han hmuh chuan eng dang ni tura ruat lovin Hnuna hawn ve leh Chalthuaman hun remchang a rawn zawng leh ta a ni maw? a ti rilru a. Chutih lai chuan Tlanthangi inleng turte chu an lo lut ṭak ṭak hlawm a. Denga pa chuan, Tlani, lo kal teh. Tlangvalte nen chuan nakin lamah in la inkawm dawn nia, pindanah sawn i va inkawm lawk teh ang. Tlangvalte u, mi lo thik mai ula, val upa in ka han kawm hmasa ange, tiin Tlanthangi chu pindanah a hruai hrang a. A hnenah chuan, Tlani, hei Lianhnun atan ka rawn beisei deuh che a, i nu leh pa te chuan an remti a, i ngaihdan hriat ve ka duh a ni, a han ti a. Tlanthangi chu a phu zawk a, Ka pu, Hnuna chu a haw leh daih tawh an tia ni lawm ni? Engtizia nge ni i fiamthu mai mai chu a ni lo maw? a han ti a. Denga pa chuan, Nuna thil tum dan hi a mak khawp mai. An hotute hnenah thir hruiin chhutri a lo dil belh a, an nin an rawn rem tih sak a, a lo haw leh alawm mawle a han tih chuan Tlanthangi chuan hlim hmel pu tak mai hian, Ka nu leh pa ten rem an tih chuan a ni mai alawm, a ti a, a nui var var a. Inneih ni tur nen lama an sawi fel hnu chuan Denga pa chu hlawhtling inti takin a haw ta a. Kohhran hotute pawh engkim an hriattir nghal vek a, chumi tukah chuan Tlanthangi chu zing takah a tho va, tha tho tak maiin tui a chawi a, a thlen veleh sum hmunah buh a deng leh a, a den zawh chuan favai paih tur a chhip chhuan a, khawlaiah chuan Lianhnuna te ri in lam hawiin a ding vang vang a, nakinah chuan Lianhnuna zing tho lo chhuak hi a han hmu a. Tumah zing tho khawlaia inlar an la awm loh avangin a lo nghak reng a, a lo thlen dawn tepah chuan mu lo angin lehlam a lo hawisan a, Lianhnuna chuan, Tlani, a han ti a, ani chu a lo hawi thuai a, Nizan lam chanchin kha i lo hria ang a, engtin nge i lo ngaih ve le? a han ti a, ani chuan, Aw, Hnuna a ni reng ka ti. I haw daih tawh emaw ka ti che a, Mi tih thlabar dan i van thiam ve le? Enge nizan lam chanchin i tih chu? keini ang hriat ve phak a ni lo a nia nge? Engmah ka hre ve lo, a han ti vel a. Lianhnuna chuan, A ni tak em aw? Thlabar i han sawi takah chuan kei pawh thlabar reng rengin ka tei hawi a nih hi. Mahse tunah chuan ka dam ta, nang i dam ve em? a han tih chuan Tlanthangi chuan, Dam ve chiang e, a ti a. An innuih var var a. Khawlaiah zing tho hmuh tur an tam tak avangin Tlanthangi chuan a luhsan ta a. Inneih ni a thlen hmain ni khat chu Chalthuama chuan Biakinn banga lehkha tar chu a han chhiar nuap nuap a. Lianhnuna leh Tlanthangi, Pathian leh Kohhran dan thianghlima an inneih theih lohna chhan hria chuan tunkar chhung ngei hian Kohhran hriattir tur a ni a, hun tiam ral hnuah chuan tumahin an sawi thei tawh lovang tih thu hi a lo inziak kalh mai a. Chalthuama chu thinrim a pui thial bup bup chung chuan a hawi zuk zuk a, mi tumah a hmuh loh avangin lehkha tar chu a pawt thla a, a nuai hlawm tawp tawp a, ramhnuai lamah a vawm ta luah luah mai a. Zan khat chu Lianhnuna te riah in nu chuan Denga te Thanmawia te ho hnenah chuan, In thian hnuna awm lai hian nupui tur te hi ngaihtuah ve ta che u. A liam hnu lawkah khan ka nei e in ti leh si ang a, thianah te in inhmang tawn ang a, a remchang dawn em mai. Chu lo rengah pawh kan inneih ni te kha in la rawn tih zel atan pawh a tha alawm. Mihring te hian ni ropui pathum kan nei a, chung te chu pian ni, inneih ni leh thih ni te hi a ni a. Heng zinga ropui ber chu inneih ni hi a ni. Chuvangin thian tha te nena hlim taka hman tlan theih tluk a awm ngai lo. A han ti mawlh mawlh a, an riah in nu thusawi chu dik an tiin paih tur reng reng an hre lo va. Denga chuan, Keini te chu tu in nge maw mi han duh ve reng reng ang le? a han tih chuan an riah in nu chuan, Ele, heng Lianmawii te rual hi a tua te mah an che hleinem. Hei tuna pasal nei tur Tlanthangi te nen hian in ang khat vek niin ka hria, a han ti a. Chutia a han tih chuan Lianhnuna chu lehlam hawiin a nui var var a. Tichuan Lianhnuna leh Tlanthangi te inneih ni chu hun chuan a rawn her chhuahpui ta a. Tukṭhuan ei khamah inneih dar a ri bal bal a, mite chu inkhawm turin an insiam sung sung ta mai. Chalṭhuama erawh chu inneih dar ri a han hriat chuan a bing chuk chuk a, a taksa te chu khawsik tur ṭham ang mai hian a mur ur ur mai bawk a. A awm ngaihna hre lo mang ang chu a tawpah hmeithai zu zuar in lamah zah tuar chakna damdawia inhnang fak turin a kal ta a. Innei inkhawm an lo ban chuan Chalthuama chu rui deuh phet phut leh bari bo nuaih hian khawlaiah chuan a rawn inlar chhuak a. Inkhawm ho a tawh lai te chuan sap tawng titih, vai tawng titih hian a lo rak vel a. A thian Thanmawia te chuan, Thuama, a chim a va sang awm ve. I inna nu chuan zu bilh a va thiam awm ve, sap tawng leh vai tawng a lo bilh tel a nih dawn kha, an ti a, an nui dar dar a. Lianhnuna leh Tlanthangi pawh chu kiu leh kiu inbat a, inngheng rialin an thiante nen chuan an lo kal a. Chalthuama chuan a lo hmuh ve leh, Hnuna, zu pawh lei ngam hlei lo che, Kei ni ila monu chawp chawp hian ka hrai rui phiar mai tur tih pah chuan Tlanthangi chu hmer tumin a han ban zuai a. Tlanthangi hlau chu Lianhnuno lamah chuan a insawn a, Chalthuama chuan meng par chhuai chung hian a hnung lam atang chuan a thlir zui a, zan chu a thlawn a ni tawh lovang a tih khum ta lung lung a. Hetiang hian Chalthuama hi rui hle mah se, a rilru chhungrila a zahna leh a pawitihna chu a khuh zo chuang reng reng lo va, a rilru chu a buai mup mup reng mai a ni. Lianhnuna te inah chuan mo lawm turte chu inchhung khatin an thu a, tuna an inneihna hi lawmpuiin malsawm la, an induhna lo pung se, I hming pawh zah bawk se tih hlah te chu hlim tak mai hian an sa thup thup a. Nakinah chuan Kohhran upa pakhat hi a lo ding a, lawmthu te sawiin a han tawngtai a. A tawngtai lai te chuan kawtkai atangin Chalthuama chuan zan chu a thlawn a ni tawh lovang a lo ti lung lung reng a. Chutia a ti fo mai chu Lianhnuna chuan a han ngaihtuahin Mandalay atanga a lehkha thawnah khan ziak telin a inhre ta a. Chalthuama zu ruiin au hla taka a hmang mai chu mak a ti a. Kohhran upa tawngtai zawh ve leh chuan Tlanthangi hnenah, Mandalay atanga lehkha ka lo thawn che u kha in lo hmu em? Thlalak pawh a tel nghe nghe kha a han ti a. Ani chuan, Chutiang thlalak telna lehkha kan hmuh awm pawh ka hre lo, a lo ti a. Chuta tang chuan Lianhnuna chuan a lehkha chu Chalthuama kutah a tawp ngei a ni tih a hre chiang ta a. Tichuan Lianhnuna leh Tlanthangi chu Pathian leh Kohhran hriatpuiin nupa an lo ni ta a. Tlanthangi chuan amah hmangaih ve em em thintu Chalthuama chu hmangaih let ve thei lo mah se, chutia pasal a lo neihsan takah chuan khawngaihna a nei ve a. Lianhnuna hnenah chuan, Hnuna, U Thuama hi Ka nula chhung zawnga mi viltu a ni ve a, a vil hmin sa nangin i kil dawn ta a ni a, ngaihhrui nan rawmawl ka ṭhui anga ka pe teh ang aw, i remti em? a ti a, Lianhnuna chuan, E, a ni tak maw? Ka ṭhian Ṭhuama rilru hahna leh beidawnna thlentu chu keini pahnih hi kan lo ni reng tak alawm, remti teh reng mai, nalh takin ṭhui la, Ka hriatpui lova pe ni awm takin i la hlan dawn nia a ti a, an nui dun var var a. Tichuan Tlanthangi chuan Chalthuama rawmawl tur chu a buatsaih tan ta a. A tlang bulah chuan la tle mawi tak mai hian Nitin ka ngai che tih hi a thui kalh a, hun remchang hmasa berah chuan a pe ta a. Chalthuama chu a lawm em em mai a, a han thing phelh a, a han en a, Nitinin ka ngai che tih lo inziak kalh mai a han hmuh chuan a lawmzia pawh sawi hlei thei lovin a ri in lam a panpui nghal a, a ri in a thlen chuan a puan thuah a phelh a, muzang thal meuhvin a rawmawl chu a khal a khal ta mai a, a chang leh a hmai khuh nan a hmang a, a chang leh a ban rekah te a han vet vel a, a awmah te a han phah thul. Nakinah chuan A hum hlawm a, meizial tui tak mai zu chungin chung lam chu a en vang vang a. A meizial zung tangkara a cheh chu zawi zawiin a awn hret hret a, a rawmawl chungah chuan a tlu ta a. A rawmawl chu a mut khut a chum chum mai a, chutih laia a mumangah chuan Tlang thengthaw nuam tak maiah hian Tlanthangi nen pangpar te thliakin an lo inchhai vel a. Chutia hlim taka an lo awm lai chuan an thlang lam atangin chhum hian a rawn bawh ta mup mup mai a. Tlanthangi chuan, U Thuam, kei zawng he chhum zing hi ka chhuahsan dawn ti a a thlawk ta delh delh hian a hmu a. Ui taka a lo thlir zui vawng vawng lai chuan a phu zawk a, a lo thu chhuak hlawl mai a. A meizuk lai chuan a rawmawl duat tak mai chu a lo ti kang zo vek tawh chu niin a han hawi vel a. A kum khaw ro tur a rawmawl chu kar lovah meivapah a chang zo ta. A tawp ta e.